clear tu te chi bai ule ni te na news kan an update tum zel awangin kan khailak rei te dewa tun tum chu news lo lam deuh nupa puala thlir tur kan an soi tu mange hetiang lam kan soi don hi chuan tlemin kan in thlahung deuh thina ke soi tu ngei po hi eng ol kan lo ti ke in theki o mai ni ma se ke ang thowa mamo in kat nuk ve tho ti kan video masa comment atang khan alang renga in thlahung deuh ma ila kan za in kan in puiton ani maya lom ti ril rupu in kan an chhun zom le don ani tena thei ram chuan hetiang lam hoi hi cholkar top weekend lama ti chhuwa zel te po kan tumanga clear tu tenin mamo in lo tangkai puitur ang chi lam kha comment lama lo soi zel ula chu chu mi thiam jok te thuziak ronin kan lo khon khom ve lenga ti chhuwa kan tum zel bokanga chu tiang chuan in puiton kan tum zel don nia ole tun tum weekend tan ti phot mai la mana kan video masa zo na kan don zinga mi padai rei na kha kan thlur bing tum phot don ne o soile soi nu zok te chu an chak na chuak hara thiam ang tok to ka khala chul kwal vel phot angai ti te kan nu pa in kara kan in hriat thiam ton dan ang zelin ta info sakte po atul dan anga ti athat mai thei thu te kan soi nual ta a ti chuan kan nupui te chu anin pe ve atta ni ina langanga anom dan le tho hip dan te andang tep dan atang te in an man ve ta ngei ni in kan reta a in pol na tak taka kan lut don ta a pa jok chuan ata chu a thian nu bom chunga athun ta chi a thian nu lo man ve to tak mai chuan ti in alo uap lum sak ta thar maya ama doctor ke ne ta dan taka mi patan chuan dep kha anna pui ani to maya chuta chia chuan thil boi thlak khovela har saber te zinga pakhat chu alo thleng ta thina ni chu mi pachi tlamai tur in sum khani mi pai na nupuya khal kwal vel na lama achang phei chuan alo in sum zo mang to lo mai theya tin pathen khat an ko pui te thil chunga an ta an thun chia zo ngal mai don ti ngai na om lo han dep ran dewa tlamai tur din muna om thin an tam hle boka hei hi patam takte problem soi chu an hre si chu ni he problem hi ke ni zo na thlak te chawin kan tok po ani bik chuang lova khovela patam jok te problem ani ani na hi mi pa a le mei chia a om ve ve theya mi thiam te soi dan le zir dan be chanin ti hian kan soi fia tum chinanga a fia hlei thei chia lo le nangma ni nu pa theu khan lo ti chhun zom ula a thama yang chu amasa in hetianga kawppui te kan pol fo na hian kan kawppui te mei chia te a kham khop lo na a thlena an chak na so sang to taka siamin in polan pei at to hun thleng kan nga ka kan pol kan ti chung po hianin nutam zok chuan mi pa pasal te dep hi no man ti ber na hun chu ani zirchian na tam taka tangalan danin ma nia chak na hri thlak te hi nuam tak angin langma se nupa in pol na a Vawrtawp Thlen te pasal ten du to ka nupui te an dep zot zota nupui ten nuaman ti le pasal te po in nuaman ti ang chia kha ma nia in hri thlak na hi an thlen tir thei ngai lo an ti ani hei hi thil oi om tak po ani ome in thot kan ti mai ma nia in hri thlak na hi chin na sat phei chuan kawppui te mamo lem lovalung oina asiam sak du hle a chu chuan nupa in kara ril rulama in po lo na a thlen tir tial thei ni in an soi ani ti chuan mi pa zo ke na de prei thei lo hian nu then khat chuan kham khop mulova aru ka lung oi lo na an nei ru ve thei ani nupa hi kanin ang diak lova hetia kan soya wang hian nutam zok hi chu an uire mayang a kan ti na ani lem lova nu te hi dik tak chuan pa te ai ma hian nu pani na marital relationship a hian an rin om zok ni inalang an kawppui an pasal te din mun hriat thiam na thu tak neya an ni na anga pom thei nu hi an tam zok dai ani mi padang koplor du hrim hi an om ve nge yanga ma se nu tlem te an niang problem pani na chu mi pa zok te a effect hi ania chu ril rulam ma ngong dan hi ni hetia nupa hanin pola de prei ma in sum thei ngang lova kan nupui te kan zo san mai ta ka chuan kan nupui te chu laklo devin kan siam nia in hriat na a om lo thei lova chu chuan in thla hrun na a siam du hle ni
in thlarun na mai ba ka nupui te tilom zo theilo ne in hriat na te ni khwalo ru riaw wa in mu na te a om du a ril ru lama ngonga wangin an nupui te po chuan an ma ni aya dai rei thei tur zawk an mel du mai don nia rin hlel ruk na te an nei hial thin boka chutiang zel chuan mipa a mani in mu dan dik lo tak tak thlen tirin hei hian pon lam ei bar zon na le ni tin nun phung po a ngong kholo thei ani ngun taka ngai tu chuan nupa khumlaizawl nun le pon lam ei bar zon na kan chet vel dan te hian engemaw chin chu in kung kai na an nei zel ani ti kan hre thei nge inarin om ole chu lam chu kan subject ani chia lo wangin tun tumatan chuan kan da ri photanga remchang danga chhun zomatan kan khek ri pot don nia kan thupuya khan lut leila patam tak problem chu an nupui te an pol hian an duain an zo malu tuk deuh zel hi ni a problem reng solve dan tur kan zon anga ya solve dan tur kan zon don chuan a problem in tan na amutan tak kha kan hriat angai ve bokang chu mipa te dai rei lo chan tlang pui service yam tu ten an zir chian dan kan ban phak tok kan khon khom atangin hetiang hian kan thlifim le chonga pakhatna chuan taksa hri sel lo le chakwak lo in pol na hi taksa chet vel na le ril ruan nuam ti na in kopania taksa hi a hri sel thata pawimawh hle ni taksa hri sel na ngai pawimawh apiangin an kawppui te an de pin in sum huna anin sum theya ti chuan an de prei thei bik nge ti ani taksa hri sel na ngai pawimawh lem silova dai rei ringot kan tum chuan damdawi eya kan tlak anga kan ei chung chu kan dai rei pha viau pawni mai theya ma se kan video masalama sildene fil na tho kan soitu ang deuh khan nupui te ti lom tum luata damdawi in lama in nor liam kan mabak mai thei ani adot le an soi uar chu sex lamaril rupe chak bik an om ti hi ni hetiang mi te chuan an ril ru an thunun hlei thei thin lova an nupui te an pol po in su man har sat bik an ti ani chumi chungchang kan soita ka chuan ma nia in hri thlak uar tu tam tak te po hi han soi zel ta ela hetiang mi te hi sex lamaril rupe an ni fowa nupui nei to nu ma nia in hri thlafo te zinga rei tak nupui te dep thei an tlem zuak viau ni in zirchian na nei tu te chuan an soi ani hei hi achan ber ni oma rin thei chu ma nia hri thlak an tum na ril ru an kalpui thin ra chua ani mai ome ril ruwa tu emo an lo mu to nu thloi tuak deuh emo mana an lo kop to an lo ti thin dan suang tu chunga in throt emo kha anga ya chutiang ril ru an sor bing fo na chuan ataka nupui te pol na an han nei chi khan an taksa in a lo zong changa anin sum hlei thei ta thin lo ni berina langani kan soitak pani ba ka khan chan dang ril ru le taksa hrisel na in an lo dana zirin a om thei nual ni in mithiam te chuan an soya tun tumatan kan soi fi thiam vek kherlo mai theya ti chuan chutiang mi tlama riau chi kan ni chuan hetiang hian ti ta ula tin doctor le mithiam te chuan thuron an nei nuala chung zinga kan ti thai mai then khat chu taksa hrisel na na eile in tha ei uarte exercise lak te hrisel na ata na kan ti tura piang thei ang to ka ti kha apawimawh ani ber mai zu in lo te po hi tul hlea meizuk na sat lutuk te po hi sex lama chak lo na kan soitak anga in sum thei lo na thlen tu zinga chiar telani ve ni ti chuan chu tianga tlama lutuk deuh ini chuan thun hi khat kan ron lo long chenga ilo tangkai pui ve mial mai theiania hrisel na uar kha chu thei ngi lova tuna tangan na sataka khalama practice kha atulanga masi athlate langai dona chumi ma a ilo zia om deuh nan hetiang hian han ti ve chin la klema zong chu ilo dai rei pha ve mai theinia achi khat na chu don fole ser thur lemon manga ma nia viagra lo in siam ve mai khani hei hi mi tam tak chuan a thok tha ve viau ni nan soya maro chu hetianga ei in cho hi kan channel kal phunga ni chia lova mani du thu nge ti turani tero kan soitel ram duwa nakina damdoi eile in kan soi po in engemotia in thi pui thu temo in at pha thu temo ni po in mo kan phur don mi lo kan ti namaya nia chu tiang em chu thleng lo tura nga yango don fo kha izai phel phokanga a phel le lam kha ibung le mokanga
chu chu tok vel mai thei i taksa in tuya pai thei dana zirte ponianga don fo pil sak chin han vela achang chin ti mayang kha kha i pai rianga ano sen chin khala in atui ela chuakang atui sorna khol te inei lo le puan thiang hlimin sor mai la apoi chuang lova ti chuan chu don fo tui chu i chuang sowanga a so chu vele lemon pum ni emo vel kha i zai phelanga atui sorang ti chuan so derin minute som panga tanga som ni inkar veli da anga chumi hnuai i suan dai le ang chuti zong chuni maya adai deuh hnuah filterin han thli fim le zual la ti chuan bur thiang hlima ida mai theyang he don fo tui lemon pol hi i tuk tho hun i korwa lai le zani mut dona piangin thiar fian ni thum vel zelin i in thi nanga chutia i in zia chuan cholkar khat alo vei meu chuan in nu chu iterei thei deuh to viau nge yang tuna kan soi hi athat em na pakhat chu natural viagra ani awangin side effect lo om lo mai ni lovin taksai na ngei em zo kani ti chuan cholkar tel deuh tho han nga po chu o iti ni le thil tangkai kan thril leng chenga lo ti chin te le maro chu zun thlum thisen thlum kan ti ang chi i nei emo chu tiang nei mai thei din munai om chuan tuna ka soi tur hi chu ti lo mai a thazok mai thei bok a chan chu kan soi tur hi thil thlum zan mut don nupui te pol dona in tur ani wangani coca cola bur khat la la bur te han ti hian milligram zanga zaruk vel om kha tok mai theya no thiang hlima i thli chuakanga ti chuan artui pum khat i polang zo artui ngat kanan tia zo artui om chuan a thanga a om lo pon artui a lian hrim kha a len po le thani mai ti chuan artui chu izu thla kanga muang chang in chok ko yanga artui a zop fel chuan i in pop mai don nia atui phian le ngala ti chi takani ma se kan soi to ang khan zun thlum tiang in nei chuan hei hi chu ti lo la thazok mai thei ani ti chuan chu tia i in zo chuan vamula in nu khawa chai vel to ro le zandang ain i dai rei deuh ngei ka be sei ni ole tun tumata na nupa huang kan thlir thei chu khati zong khani le phot mai sela kar top lama chhun zom kan tum lenga kan channel in lo thlir thina wangin kan loma pa te zong in nupui te in ti lom zual so thei nan du sakna kan hlan cheu